Bukayo Saka hi English Premier League ka pet lo tamber pol ani ome an titlungun hlea an khingpuiten an dim lo thin hle a chan ber chu a thiam em wang ania thiam hle lo se alaka rong takin an che fo lawang hetiang ani mek lai hian Arsenal goalkeeper thin Bob Wilson tong chuakin Saka thlawang a hauna hlea ti hian a soi Premier League ka hian Saka aya pet lo tam hi anom lo kan film khur lo zela hetiang thil hi kan en kan zel ani chuan football hian Bukayo Saka hi kumsom ni pali somni panga vel leka achan mayang Saka hi an pet chuak thei mai don atia kan mu ve dan nen a inzul angemo Saka hi English Premier League ka player mal pet lo na saber polania hei hi Saka tan a him lo hle liam anei pha fauna ani vai phei chuan ani tur ang ni tir lo thei ani dona kumrei lo te chunga Saka metmit theitu tur ani awangin Arsenal goalkeeper hlui Bob hi chuan hetiang thil hi ngai thu tak le zual a hunta e kan film khur angai zuale ti in a au chuak ta ani